voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu ro min rel sakang che ti hla kha guitar a perdan kan zir ho le don ni he hla hi sin kan langa asanga F aniama G minor a hian A minor E minor chuan a topa G7 hi kan hmang zewang chuan he hla po hian strum dan chi khat kan nei lenga chu chu tian kan strum don ni down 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 up ti khana down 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 up a chana chuan vai khat chi te kan strum ang chord khata khana i ming ro pui ber se ti la khan pui a che kan tlai kan hmang tlai yo hei ta ka me chu kuzung lain 5th string 2nd fret kuzung chalin 2nd string 1st fret a chuan ber ti la chi khan A minor kan lu tang chuan G a se i ming ro pui ber se adwa khan down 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 up ti khana zui leang ti khan kan strum don ni a chuan he la po hi a karon sadon lova a melody ne karon play chhuak anga ulum doi lo ngai thlale don nia